An awm a pui lo ten te thenkhat chuan pui lo a ni ta te rawh ka pu no eng erawh aw hei ka pu hi teng kan lang a pui lo hming lo chhuah chhan kha min han hrilh leh lawk sila. Tun hma in hemi khaw hnuai he khulai ah khuan maw hmar ho an awm a hmar pui lo hnam ho hi chumi chu Hetia khua ka kan pi leh pu ten an luah chhoh ve tak ah khan a khaw hming atan ih pui lo hmar hmar hnam hming chu pui lo tih chu an pawm ta nih hi. Hmar hnam hming a lo ni. Hmar hnam hming a nia pui lo chu. Tunhma in kan hriat phak hma in helai ah hian hmar pui lo ho an awm a maw? Kei Mizo ah pawh sai lo. Khuan ai thiam te hawi tih te pawh kan tam hi hetiang hian hnam hrangah khan hmarah khan pui lo an awm a chumi chung ho chuan hemi helai hian a lo awm aw. Khami an mahni hnam hming chawi khan. An mahni hnam hming chawi chuan khawm hming hi kan sa ta a ni kan pi pu ten an sa ta a ni. A lawm a bengvar thlak khawp mai hei.